Philippines movie munon tak mai sala kap ti chu kan thir ho le don ani movie alo in tran na chuan nula tuai tir te pakhat chu bana hian lo phuar betin mau hmang an siam palang tak chunga chuan lo omin tranpui tu tur aw hian alo tap vak vak maya sin chu lo in thakin lenai chuan longa chuang mek Arthur chu alo aw vak vaka Arthur hena chuan a scholarship deal na chu an pom sak ve thu shilin alo hlim kher mai ti chuan Manila lama lekha zir tur chuan om thei don hialo ni Arthur nen chuan tuipui kama chuan in fiamin anin ungkoi zor zora nuam po an ti hle mai a hnuwa chuan lungpui chunga chuan thuha cholin tu dang ngai lovin mangai na par tlanin nuam chu an chen dun ta a ha tak le rim taka an ti tur ang te an zo fel hnuwa chuan thuha cholin Arthur chuan in Manila chu ala tham ve sia in mulo renga om chu angai ngam chi alawa ma se linai chuanin kumli chu reilo te aral le mai dona lom ba ka e chol chunga piangin karon ho thin dona lom ti in anin thlem lung oi vele maya in lama chuan linai le anu ni om tak te chu an lo in hau me ka Manila a chuan eile in ringot po thil hau tak tak tur ani thu chu pi morenge chuan asoya tin chu mai ba ka mun hlau om ani ang ti a hlau thon pui bokani ma se lenai chuan scholarship adon to thawang chuan an thliar kar mun thing tak chu chhuwa chana khopia le khazir chu atum loi thawa anu chuanin a thuam no khungsa chu da let le a sangha phopui tur chuan atita zoka ma se lenai po chu mani thudu ti taka athutluk na siam to sa chu kaltang pui atum ru hle ni pona athom na bom ne na achuak chu apa chuan lo hmuin enge thilom zia ti te alo zot wata linai chuanin apa chuan adu than siam chu za saka Manila a lekhazir tura phalsak tur chuan ati ano panlai atanga dotho sam nei dante zirtir tu ani thute chu apa hnena chuan asuya anu chu ron chuakin no panglu lu tak chuini hi thu oi bok si lo mani du dan tan om hi itum thina inu le ipa ten kan phal lo chu tilui lo la ani mai te na ron shil zeka linai chuan in trapur chung hian chulai thiar kara a that lai hun zong zong te chu manral adu velo thu asoi chuan anu chuanin lenai maya chuan beng pop mai anuwa po du tok mai lovin lenai nu pi moringe chuanin afanu chu achira a beng zuya a thuam no te chu po re sakin Arthur chu aron in rol vata lenai saruak mai tur chu akor chuan aron tua moi vat bok pi moringe chuanin chungkam chetak tak lenai chunga chuan a chak chuak zuya adu du danakal turle afanu po ani to lo thu soin anin zomna zong zong te chu apot chat ta ngalani sin chu a in thaka Arthur chuanin lenai chu a in lama hian a hruai hong linai chuanin a buaina a Arthur a hnulu ve awang chuan thupa a choya ma se Arthur chuanin enga ma ngai lo turin a lo hril ve bok tin chu mai ba ka Manila a lekha lenai na azir na tura apui bom non thule addition man tur te po along shal na panga apek sak tur thu asoi boka linai nan khuwa chhuwa sana Manila apan ni tur chu alo thengta Arthur chuan in lo thla in Manila a chuan tlangwal chelo le hmel tha tam tak anom dona wanga alungai thule ama thak tu tur chu a hmuang ti mol chu a hlau thonga ma se linai chuan lo chang le tin chu tiang tur chu an om lawang nangte chu ka sa zupui te du om tak hlat thei lo lom ini le ti in asuya Arthur lunglom po akim le ta devani Manila lama chuan linai chu alo om fel to a Arthur lung chu aleng thei hle ani video call mang hian in bia in linai chuanin anin luwa man pek lok tur te chu atam thule in hlona tur anga event watatum thu hi ashila ma se Arthur chuanin nazon lam ngai tu lawa azirlaya chau in sorbing turin atita zoka asum khol sa tem te te chu athon mai tur thu in ashil bokani Arthur chu asum mo na asana wang chuan in sakna lama te na athok le lob thina achan po asanghaman thina tangrengo chuan linai thon tur poisa anei khopla owangani Arthur chuan in video call mangin linai chu biak hi alo tu meka chuti lai tak chuan nula hi anung lama hian ron kalve a ani chuanin abial pa Manila a ommek chu abiak tang theilo thule bial nu dang a kopsan to arin thu te chu alo soi ve a ama po chuanin tuna chuan mi padang zon ve mai aril ruk thu chu Arthur hena chuan ashila
chuta chunu chuanin Arthur chu thlem hi alo tuma ma se Arthur jok chuan thiam takin ti hian alo hnar thung nang chu hmela tha a ma se ka ti pal hetiang thilatan hian hun ka nei ve ri lawani chuta chunu chuan a om nem pau la mai chu Arthur khoi tirin he thilatan hi chuan hun ineng chumo atia Arthur chu aril ru aboi tanak mai chak lo chu ani big house lova ma se a hmangai tak le nai ta na rin takalo chu thlang zokin nula chu a hnar ta zokani Arthur chu linai pian chamman pui turin Manila lama chuan lo zin wang mai chuta linai chu mi pakhat hian motor dumna tak hian aron tha a anin huat me lo hlebok linai chuanin chutia Arthuran apian chamwang mai maya ama aron tlo ani ti asia chuan mak atilet ling zok hle a abei seilo deva Arthur a muthut phei chu ameng phok hle bokani anuwa chuan Arthur le lenai te chu pindan chunga chuan ludunin rei tak in muto lo ani bok nen hun khoral tam to lovin anti sa chak na so sang tak chu ti dai turin damlai par chu am takin an chen dun le ta a Arthur po ati lo na arei to a thanem ngai tak chuan asuta eu mai ani anduang thala chet an lak nu chuan Arthur po alungoi hmel le hle to a Arthur chuan kumkhat chung chau kan da in mulavani a ma se ilawin thak danglam to khop mai karon kal le huna phei chuan ka she to lo meng chati ka hlawani an tinge ya Manila lama na thok tur om ve me du thu te chu Arthur chuan a soibok ma se linai chuanin Manila a khosak rel chu thil har satakani thule hlo sang tak mutura bai chu aul sam lo thu te a soiboka graduate lo le ka thiam lo tan chuan dam kho chhuwa chu thil har takani thu te a soibok Arthur chuanin linai hnena chuan a hmangai tak takem ti chu azot le a linai chuan o lutuk ti na chang ti chuan Arthur chuanin linai ta na poisa a khol chu a pele a linai chuan lom thu asilani sin chu in thlak le a Arthur chuanin signal thatna hmuna tang chuan linai chu avabia linai chuanin a major subject a fail thu hi aron shila chumi ani awang chuan scholarship muchiang tura ti ngai le nei ngai atlak thu chu soin mani intum chop veka ngai don thu hi Arthur nena chuan ashila zana chuan Arthuran poisa tamjok tho chu adu awangin longmanga tuipuya kalle atuma ma se a thian dang pani te chuan thlop lovin an khom dana tang chuan a hlo om thuan suya an ni chu an ho ngal dei bok ma se Arthur chuan athil ti tum chu kaltlang pui thau chu ala tum trala anuwa apa chu tiang hol pa hian ron kalin khua chu anom lo thule zana tuipui inkar chuak lo turin ati bok linai chu atana nupui em po ala nilawa chumi awanga anun na ina atwar pha thei tur khopa thilti hau lo turin afapa chu acha ani atuk ni alawin her chuaka mi khwalte chuanin anlong a phur tur chuan anron besap sapa chuta mi pakhat chuan Arthur nena chuan nangma kha khalcheka chak aron tia masia thar chuan engtin moi soi ati de huwa chupa chuanin ilong khala chuan hikacha kati na atile deya chuta sin dangron langin chupa chuanin Arthur ro thil chu alo englo sak puka azo nu chuan ge hmel siat sunga tam takanei thule anni chuan poisa tam takan pek thei don thu chu Arthur nena chuan a shil sanghamana tho chuang mai chu reilote a mu chwa thei don thu hi chupa chuan Arthur nena chuan a shil boka avoi khatna turata na Arthur nena chuan among do turin atiani Arthur chuanin chutia mani inzor mai chu a she hlea ma se linai ta na poisa khol adu miau sia wang chuan atum lo puin mi pahnena chuan a in shaltani linai te chuan a motor churon thlengin Arthur chuan a lo ngak le ran to a lung omna lam chu an pan le ta a hmangai tak an khua aron hole ta ka chuan Arthur chu a hlim to em a khiang ra tlang chuan a khi phuk reng mai ani linai chuan azirna chuan hlotlin na changin linai chuanin azirna chuan hlotlin na changin BS accountancy chu hlotling takin zo fel theya alom puina banner te chu an khomi te chuan lotar chuakin an lo ngak ani chuta Arthur chuanin khomi tam tak te ma chuan lenai chu kum thum chuang zet anga to hnuwa amangin na angei ati hlotlin hnuin pasalata na nei dule dulo chu azota a ma se lenai chu abei seilo thilutuk atuna wang chuan ham hein Arthur apoi kati lutuk ti rakal son ngal deya Arthur po chu bangbo zet chuan a omani
Arthur chuan in le nai chu va zuin shilok masalo chi akhatiang thil ka ti awang khan ka ti pal ila in pe lawani poin a poilo ka se thiam vek ka ngak thei che I pasal turata na min pom thei ma chuan ka ngak ang che nge keilo midang thak tu min nei san zo kem ni ke hi min hmangai to lavem ni le na atia aril ru chu anat mel hle ani linai ma chuan thing thin ama chu kalsan lo turin atilom loma linai chuan in Arthur na akwa na chu phelin min kalti ro atia anu chuan in lenai chu azila apa soiwang chawangai damani thule manila a chuan thil thar awazir chu ange arin thu chu asuya ma se abai se ang thil eng ma om lo thule amma ang thau nung chang ala nei thu shilin Artharan ama awang ator na le sum thok chuak tura thorim ziate atel lo chuan a graduate theidon mi lo thu te chu soi ngalin Arthur ang mi pa chu anwan hle thu a soi ngal mol mola Arthur chu pasalatara nei mai turin adu puyani Arthur le linai te pani chuan in biak na hi an lo nei dun le a linai chu engma soi lavina ngoi reng Arthur chuan engwangin nge hetiang hiani oma Manila a chuan mi padang ngai zong in ewang zo kem ni tina zota ama chu alam ngai ve reng le reng lo azot bok linai chuan siam ti mel tak hian ka thiam lo vekani ka ti pal tak zet tina soideya mi padang du anem ti Arthur na zo le chuan linai chuan atum reng wangani lo thuin a chang bok Arthur ril ru chu anna hlea ama chu phatsan lo tur le achunga nun rong lo turin ati ngai dam adilani chuan angai dam theidon thu chu asoi boka linai tina chuan mi khwal tlangwal pakhat hi aron lu thlol mai a ming chu onji ania ani chuan linai belpa ni thu chu anu le pa te nena chuan asuya pimoringe chuan ti hian onji nena chuan asoi kazep kil kel don lova ti hian ka soi tlang topang linai hian he khwa hian belpa anei ti cm tina zota onji chuan o she e aman min shil to alom tina suya pimoringe chu a hoi hi he mai ani chuan chu apui ti lovem ni tina zot le a onji chuan mani in ring tok deuh mai hian keimin thlang jok ti asoilom heta aron hona chan po hi thilchen fel tur anei wang ni na soya ma se tukin jing khan phone atangin miron then rungot tina soya pimoringe chu thau thurin ani le chu tiang ani chuan ikal thei ti na ni chu tin akal na tur lama chuan akut chu akok phaya khati jong kha Philippines movie Salakap part 1 na kan thir hau thei te chu ania naktuk lama hian part 2 na mule ilawin bei sei don nia thlir tu zong zong te in zawain mangtha mutui vek ule